Thupuan bung thum chang khatna atang khan kan han chhiar ang e. Johana hnena Isua Krista thupuan chhuah bung thum Sardis khaw hnena thuchah Pathian thlarau pasarih leh arsi pasarih neia khan heng thu hi a sawi a ni. I thil tih zia te ka hria. Thi reng si a nung hming i put hi, Thi reng si a nung hming i put hi, Nangmah a ni a sawi, keimah a ni. Sardis khaw ho kha kan han ti mai thin a, In veng la, i thil la neih thi lek lek te chu ti nung leh rawh. I thil tih te reng ka Pathian mittlung zovin ka hmu si lo. Chuti chuan i thudawn leh ngaihthlak te kha hre reng la, pawm la, sim rawh. I inven loh zawngin ruk ruangin ka lo kal ang a, eng hunah nge ka rawn phawk dawn che i hre dawn si lo. Thi reng si a nung hming i put hi ti ni. I thil la neih thi lek lek te chu ti nung leh rawh. A thu thianghlim Lalpan kan zavai tan mal min sawm sak rawh se. Thu kan sawi zawh kan tawngtai mek a. Sardis khua khaw tunah chuan Turkey ramah a awm a, Asia Turkey a awm a, Asia rama rawn enge Turkey ram rawn hemi Asia rawn hnaih a awm a, Europe Turkey a awm a. Sard a ni tawh a ni khaw hming chu Marisa province a ni tawh a, Musalman ram a ni tawh a ni tunah chuan. Lal Isuan kum sang a ziah lai nen han chhut chuan tun kum nen han chhut chuan kum sang hnih zanga kal ta anga hmangaih Johana hnena inlarna hmanga a zuk warning a zuk vauna a takin a thleng ta reng a, an thil neih thi lek lek te khan ti nung duh lova tunah chuan tikhuan a ram rup mai a. Kristian ram kohhran nung tak ni thin kha Lal Isua hmangaih a nung taka inkhawm thin, sawma pakhat pe thin. A thalai pawl te pawh an awm ang, nu ho pawl te pawh an awm ka ring, pa ho te pawh. Heng kha a ni a, tu tourist ho tan ennawmna mai a ni tawh a. Chu chu sawi a nei a, a Mizoram viau a ni chu chu. Sardis khua kha khang lai pawh khan ram leh veng hausa a ni hrim hrim a, handloom lamah rangkachak ramah te khang lai khan Lydia ram capital kha a ni a, insumdawn tawnna te an hausa hrim hrim a ni. An tlak chhiatna chhan Lal Isua'n thi reng si a nung hming i put hi a tihna chhan te kha an hausa an awm nuam ta lutuk a. Pathian an theihnghilh a ni. Kohhran te kha chu la kal reng a, sawma pakhat te pawh an la pe reng a, programme te kha chu la awm reng a ni ang. Mahse Pathian a lawm lo tlat an chungah. Tin, a pahnihnaah chuan khulai ram ah khawn beihna kha an tawk fo mai a, Kohhran dang ten Sardis khua Kohhran hian beihna an tawk ve vak lo. An tawk lo ang tluk a ni. An ti lawm thiam a niang ram dang mite i Philadelphia kohhran ang te emaw kohhran dang a sawi te kha chuan beihna an tawk sakhaw dang atang te pawn emaw Kristian ni lo atang te pawn sawi chhiatna leh inkhawm phal lohna thlenga khatiang a beihna kha an tawk fo Sardis erawh hi chuan an tawk lo a ni. Insawi chhiatna leh khatiang te kha chu awm ve neuh ni vang a, anmahni inkarah eng nge thil tha lo tak tak chu thleng tho vang a, mahse beihna an tawk lo reng reng a ni. Sumdawnna lamah an tluang em em a, an hnathawhna lamah an tluang em em a, mahse hnung an tawlh nasa em em a, a tawp chu khu Musalman ram a ni ta mai a. Hmanlai chuan an tiang chuan thlahtute chuan an ti reng bawk a, tah hian an inkhawm thin, tah hian thil an ti ho thin, ruai an hreh thin tih khan thawnthu a ni tawh mai. Ka farnu boralin kum sawm kal ta khan Vienna, Austria, Hitler a pianna ramah khuan ka zuk kal a, sap ram kal ve man a ni bawk a, kan zuk kal dan te a phur awm chiah lo nangin, E, vawikhat kal ve manah inkhawm ve hrim hrim teng ka tia. A, Presbyterian kohhran awmna ka hre si lo va, an awm lo vang. Roman deuh vek an nia. Dar te kha chu ri ve thla khat kan zuk awm a nia ka pa nen. Dar te kha chu Pathian ni te phei chu an ni aia serh pawn awm hi ka ring lo. Inredi zana inlei lawk vek a ngai damdawi dawr chiah leh hospital chiah inhawng. Europe ram ropui pakhat. Sap ram kan lo hmuh dan hi lo dik lo zalen tak Pathian nia pawn ri hut hut ang. Kan te a nawm hmel hi kan lo te a ni lo zawng hian kan lo copy a. Kan thalai te ni se rei ek khawi khawi tlangah an lawn ang sup sup a. Chutih chuan an lo khawsa ve vak lo. Zing dar ruk atang chuan dar hi rawn ri chhuah chhuah mai a ni. Ka inkhawm ve ange ka tia ka va zawng a, biakin hla vak lo ah ka va hmu a. Tunmah min lo ti em lovang chu ka tia kan han en khan Roman biakin ni tih ka hriat chiang a, a lut ve hrim hrim ang ka ti ka han lut a, a floor khat hei nangmahni ang hian lo ropui khawp mai a, a floor khatna kan lut kha restaurant a lo nia. Thil an lo ei mak hi ka ti deuh hlek tawh a, a second floor na kan chho leh a tah chuan ah inkhar mahse saw Millennium Centre a ang ka tia, pheikhawk dawr te kha tian a lo awm a, thawmhnaw te kha lo inhawng a, awm tau la chu in nei ve hrim hrim ang dawr chu ni, pheikhawk dawr te zahmawh rawng kai thil te lo inkhai nuai mai, Bible hlui deuh mai. Kum sang fe kha chu tha deuh hian an lo hung tha darthlalang atang khan a en ve thei. Ka han chho ve ta. Inkhawmin awm lo re. Midum chhungkua ti mai teh ang. An ngo lo a, han tih vak han sawi vak mai na ka. Pali an awm a, an nupa leh an fate pahnih. An father Bishop kha mi hang tho a nia, kei ka nia, kan ngo lo tlang hle a ni. A rawn holy water phei khawp mai a, ka tawngtai a, a tha inkhawm an awm lo reng reng. Chuti chuan an thalai te chu mahse zirtawp ni zanah aw a Mizoram teh mai nia, zirtawp ni zanah chuan football stadium ah ice hockey hun en nasa em em mai a. A then pub ah, a then khawi khawi restaurant ah te khawi ah tikhan an awm nuai mai ni. Chu Vienna pawh chu Hitler a tikhawp a hnam feeling nei, kan hnam chu chuti titu ram chu tunah khuan Musalman ram a ni chho dawn tlat. A Musalman ho kha huat tur tihna lam a ni lova, Khu Germany pawh kar hmasa te kha khawlaiah Musalman tawngtai khan police te khan rek in puang motor ah te an nem lut sawk sawk mai a, ngati an mu thlu rei lutuk a, Krista leh a kohhran an mut thluk san rei lutuk a, entertainment movie lar an khel a, football an at chilh a, hmeichhiat mipatna nen kohhran te chu an hmusit em a. Tin, an hnam an pung si lo va, a Mizoram zel. Kan nula ho te kha neih tur in hmu reng, in nei duh lo va, an pung lo va, ram dang hnathawk tur an awm lo. Thing mistiri an nei lo va, India mi te, Bangladesh mi te, Sri Lanka, Middle East mi te an chah lut chum chum a, an nupui te nen an zuk pem a. Ram nihna an pe a, an ni te chu an nupui te hnenah kan neih theih chhung chu nei ang awn ti mai a, an nei hrep mai a khu. German mi nupa in fa pakhat an neih laiin an ni chuan fa paruk an nei a. Chuta karah ka inkhawm peih lo ve, chumi karah Pathian awm hi ka ring lo ve, tet rat tunlai viau lo maw? Tunah hian han en ila social media naktuk zanah sawi ka tum a kan han pho lang lawk anga kan hnam dang neih kan chim ral dawn tih te tam ruihhlo vai kan chim ral dawn tih Tiraw, kan inkhawm te hi han en ila, Sanghnih 80 chho Pathian rawng kan han bawl chho ve tak tak. Khang lai inkhawm leh tun inkhawm chu hei tei tuna inkhawm hi tam tak kan ni. Ropui tak a ni hei pawh hi. A taka hmutu kan ni. Kha kha ni a rah chu. Tunah khuan England ram sawi leh lawk ang sermon tak tak kan luhna. Birmingham kan tih te, Manchester kan tih te, London kan tih zawng zawng te an mayor tunge? Sayed-a, Ahmed-a chumi chu a ni vek tawh a ni. An hmahni lawka British PM te Rishi Sunak-a te vai ni chho nawk nawk tawh mai. Sharia law an ti thul. A ram neitu zawk kikawr bul nena nula te hun leng thei tawh vak hleinem. Maw kan khatiang kha nia. Ngati tih chuan Pathian nia stadium khatin an thu a, he Aizawlah Mizoramah pawh thu kan sawi dawnin min lo ngam deuh hi nawm ngei ngei sawi rei suh aw ti pawl kan awm a. Hei tun tum World Cup hi zan rei te zing karah te a ni dawn a ka lawm khawp mai. Final zan chuan minute sawm velah sawi zawh tum la te min ti mai mai. Kan han sawi rei ngai lo hrim hrim nen. Tiraw concert ringawt an buaipui stadium khat khatin Wembley Stadium ah zawng zawng chu mite chuan concert dawn an ten zuang luih luih mai a. Chumi phena Sardis khua an ni zel a ni. Chumi vah chuan nia he zanina kan sermon sawi hi. Enge kan tih chuan Mizoram pawh hi thlarau lamah han en ila he lam hnam chim ralna chu chiang taka kan hmuhna chu Bible atang chuan hnam inchiah piah atang chuan a ni hauh lo a ni. Krista leh a Kohhran thihsanna hi ni. Bible chhiar kan peih tawh lo va, khung sap hoin Kristian nan kalsanna chu maw thalai kha bikin nu ho Bible chhiar ngai lo hrim hrim kha zaninah hian phone iOS Android khawih ching pen dan chu thiam lutuk Bible chhiar rawh tih chuan chhiar peih miah lo. Tiraw an pastor pakhat, an speaker pakhat, an upa pakhat, an bishop pakhat a lo che sual ve a, chumi vang chuan kohhran chhuahsan ta mai te a awm zel dawn khawiah pawh hian Bible an chhiar lo vang. Lal Davida a chet chhiatna hi kan chhiar chiang em? Lal Isua kalsan engzat nge awm cheu Lal Davida kha Bible chhiar loh vang te, tawngtai ngai loh vang te, Bethel thin te hei kan deputy nen phei hi chuan thaw khat lai hma lai ti ve tawh teh ang a lo rei ve tawh a Pathian zarah kan veng chawlhmunah khuan kan hmelhriat tha te min fiam ngam te an nih chu. Veng taka kan thiante pawh ni tho. Tlem a mi a mi kim lo deuh a ngaihna. Min han chhawm chhaih dan te hi mi pangai vak lo deuh hlek rang a ni. Kan thalai rualah te pawh hian kan rawngbawlna hi kan sawi a ngai a, speaker tawng thei zet zut kan nih ni loin a fel lo lai kan sawi ngam a ngai a, khawi kan han retreat pui a, le tawngtai ang ule kan han ti a, aw Lalpa ka Pathian an te chham tur hre lo thak thak te engtin nge niang? Chuvah chuan nangmah a thi lek lek tawh kan zavai hi a ni. Hmaan zana zan khatna sermon kha zaninah hian ka la sawi nawn leh duh tho. Nangmah a thi lek lek tawh. Inzai ropui hle mai ka sawi chhia ni miah lo. Zai kan zei, hla rem kan zei, recitation sawi kan zei, sermon te hi kan thiam. Sum pawh kan thaw tha e mahse a tih tur tak tak room ah pindan chhungrilah Lal Isuan min zirtir angin tawngtai heuh heuh chu te chu i nunin a tlak chham tawh a ni aw ti mai rawh. Indim vak lo teh ang kan damna tur nih chuan damdawiin a kan kalin kan thin a that lo chuan ka lungphu dik lo kan va ti lo dik lo lai kan va sawi mai ni doctor in min chawh sual ang tih kan hlau a a ni asin kan hnung tawlhna hi Bible te hei tunlai a tha lai TKP lam te pawh kohhran hrang hrang te hei hmuh tur a lo tam thin a IG ah te. Inkhawm dawnin in lo ti thin tawng nangni pawn in in page ka la en chiang lo a in tih ngei ka ring tawh a. Biakin kawtah camera an han dah a show your bible an ti mi an rawn show a inkhawm lut tur ho in rawn tia ka lo nui suk zel ni a thar thei a nia. A la tle sur thei mai. Nui su, nang pawh i nih kha. Tiraw, Pathian thu kan hria kan ti, a bung leh a chang kan sawi thei. Chhiar piah lamah hei inzirtir thar kan ngai. Khung Germany te Europe ram ang kan nih hmain Bible a kan let leh a ngai. Tawngtai nun kan nei a ngai a, Kohhran nu ho pawh kan be thel thin, Pavalai pawh kan be thel thin, K3P pawh YRC leh khawi khawiah te kan kal thin. A hruaitu ho khan nasa taka kan nawr thiam hi an ngai tawh a ni. Tawngtai ngai lo kan tam. Mizoramah hian a ni tak tak a ni. Chu chu keimahni nu ho pawh an ni vek tawh. Phone kan puah a ni ang tia kan inpuan lawk ang. Zan speaker rawih chu in tih pawn in ti ni mai tih vak ngaih nawm tawh lo. Phone rawn awm hnu leh awm hma keimah pawh kan inpeh a. Lockdown hnu phei chuan ka inchhuang ru ve thin, chapona ni mi lovin peih lo chung chung pawn Pathian hi hma ka tawngtai thin a, ka lawm hi ka inti thin a, a tana inpe hi ka inti ve a ni. Chuti chung chuan Vawiin pawh keimah ka nui suk a, rawngbawlna neih chuan thahnem ngai lutukin chawhmei nen ni lek pawn ka peih. Keimah ka infial awm, chu kan thupui a ni bawk a. Keimah nge ka nui suk, rawngbawlna an awm lo deuh hi chuan heti em em hi chuan i khawsa lo mawle ka inti. A rawngbawltu mah tlem kan inthlah dah fu le ka ti lo reng reng. Rawngbawlna kan neih lai leh neih loh lai pawha chutianga tlem a hnung tawlhna awm si chuan a nawlpui chu engtin tak maw tih hi ka thinlungah a rawn awm a. Pathian hmingin a ropui nan ka rawn sawi a nih chu chu chu. Chu chu hnam tluk chhiatna te, Kristianna tluk chhiatna te hi thil dang a ni lo reng reng a. A tih tur ang a programme ah hian kan buai anga mahse a tih tur tak tak kan ti lo vang tih hian chu chu kan tluk chhiatna tur a ni. Sumdawnna avanga Pathian dawr hman ta lo dawr khar chuan nizana kan sermon part chu nih hi kan han office banga Keini pawh nih rawngbawlna an awm a kan han haw hi chuan camping chhawng thum chhawng lian nih hi chuan sumo ah nen mahni motor kan ken pawhin kan han thleng hi chu ni hnih ni thum hi chu kan mu ngawih ngawih mai ni. Kan chau kan ti. Hnathawh a ngai bawk si. Hea khan i kan eizawnna avang te hian kan tawngtai tlem a, pawnah chuan inhnial ila eizawn a tul bawk si a, chu chu lo Pathian pawi kei pawhin mak ka tih ve thin tho. Mahse i zaninah hian hei kan harhna tur chu a ni. Lalpan darkar 24 hi ka hma rawn ṭhing ṭhi rawh u a ti lo. Darkar 24 hi Fakna hla rawn sa ru, chawhmeh tawngtain awm rawh u a ti lo. Ni khatah kan sawma pakhat hi peng u. Darkar 24 ah darkar khat hi Lal Isuan a phu lo maw? Kha darkar khat kan pek lohna rah hi kan seng mek nizan ka tlan haw chu maw? Temple thlah khuan damdawi an lo vawr kan sawi teh ang. Lo la sup ai ni. Va intih pa na chi kha ni ka hre lo va. A rilru hi an a ngawih a pakhat lah chu lo nuam fal tawh nia lo thleng ngawih ka hma truck khan su pawp pawh ni se a hre lo hrim hrim ang a thi tih. Nu leh pa te kan hnung tawlhna lai. Chuvah chuan lawm nung kan khap fuk fuk a, kan vun te hi a nalh fu a, kan sam te hi a engin a var nalh hlawm fu a, kei chuan truak tak tak a ni hei, streak te in lo ti mai mai nge, Lalpa min pek a ni. Kan nalh fu nu ho te hi sawi leh duh. Hei kan hmanlai deuh hlek a tha lai min lo ngaidam ula eng eng hming thar a nei tih kan hria ka in update ve fu beauty parlour tih hi a nalh a a sang khat zakua sawmriat chhak mai nu ber magazine hetia chhiar nanga pawh chu i va hmu thei i va hman min ti mai thei ka va hmu fuh ve ni mai. Ka hman vang pawh ni lo. Tia enge tih kha helmet ang deuh an khum tir kha. Aw khum a, hetah nula pakhatin a kut tin a khawih a, a ke zungpui te te a lo ti fai bawk a, tian magazine chhiar bawk. A fapa rui thle mai mai kha chu a ruih hlum mai lo chuan. Chutiang te chu lam nung hming thi reng si kan nia. I e, Kristian ka ni ngai lo a, tu emaw maw chu kan puan lawk teng. An hre dawn, a lo hria pawh a ni se, ip ve zawk anga ni mai nge maw. Hmanlai thil a nih chu. Inkhawm ve ula ka ti ringawt mai a. Sum kan pe tha em ti mai a nia. Kan awm ka ring, kohhranah pawh hian awm ip zawr rawh. Sum pe tha inkhawm chuang lo tei thi reng si nung hming pu kan nia. Kan upa te hi an lawmawm te kan pu chhe leh vek a. Thlavang kan hau ange. An hmel in pawn barak khai la lungphu chawl in bei nasa thei lutuk upa ho hi. Ka tlawn pawh a ni lo. Tlawn vang hian crusade extend ang u pawh ti se sermon ka nei tawh lo. Pathian ni zan thlen chu quit vek tawh. Tiraw sum pe tam te a tha reng thahnem kan ngai tur a ni. Mahse chutiang te chu i ni ve em tih te a ni. Chuvang chu zaninah hian a bikin kan zavai hian kan ṭan rual a ngai tawh a. Hemi hnam kar englo tih vel te chu chu naktuk zan atan kan han dah tha hemi sermon han chhu zui tur hian ka rawn khuh hawng leh a nih hi. Inrinni zan atangin Kristian chhungkaw hawi ka duh tawh si. Chu zawh lo hman zana ka sawi ang deuh kha nia. Faten pa ber Bible chhiar lai an hmu lo. Chaw ei dawhkanah chuan kan upa te, kan pastor te tih ringawt sawi chhia pa ber kan tam a, engtin nge biakin hi a rawn hnaih ang? Chutiang pa te pawh chu kohhran mi pawhin ni pha lo a ni. Mit chaw ei tui ve fu, hlawh hnem ve fu, chapo thlawn. Fate engtin nge kohhran an tui ang hi ka ti thin alawm. Kan upa te chu satiang sawn ni ve tho tih mai mai ringawt kan pastor te an hlawh hnem lutuk an an hlawh hnem a ni mai a ngei thik le. Nupui fanau an nei ve a, kan pastor te sang hnih hlawh tir la an chhe ber dawn e kohhran mualpho na sin nalh ve deuh se. An quarter te pawh nuam ve deuh ang chu ka ti ve tlat. Kum li kum nga an nun paih ve lawm le khan. Chutiang te chu chhungkua ah Lal Isua lal thei lo a ni. Rawngbawltu a hotu te keini ang te a dik alawm, famkim lohna tam tak te pawh awm ang mahse chhungkua tiang rawngbawltu leh kohhran sawichhia sawichhia te Tiang hi chhungkua atangin hnam chim ralna, Krista theihnghilh hmakna Sardis ram ang hi an tam tawh lutuk a ni. Chumi vang chuan zaninah hian nangmah a thi tawh i tih ngai tawh lo kha ti leh rawh tih Lal Isuan I tih loh hi a tam tawh em mai. Buhfai ṭham te chu rinawm lutukin sawma pakhat pawh rinawm faith promise rinna thutiam pavalai ip hnatlan engkim kan ti kan ti tur pawh a ni. Kohhrana kan inhmang a nih chuan kan tih ngei ngei tur. Mahse i tih tawh lo chu pakhatna ah chuan i thlarau nun pawh a tawpna han ni chho nghal deuh mai se. Pakhatna a kohhranah ka inhek tiang hi sawi a ngai tlat. I piang thar nge thar tak tak lo pawh inhre lo kan tam lutuk. Thlarau Thianghlim ka nei nge nei lo aw lo inchhut rawh aw. Thlarau Thianghlim neitu tak tak ni la maw ka sawi ngam hei. Tawngtai chak mai nei reng ang. Tawngtai tur hian a tur reng ang che. Zing atang hian maw tlan bo mah rawh. Tlaiah hian kan tawngtai ngei ngei thin. Pathian hming chu fakin awm rawh se. Chu chu intehna tur a ni. Chutiang nei lo chu kan tam tawh lutuk. Thi reng si. Khap ve fuk mawi fu chuan inkhawm inkhawm lo te chu hre thei lutuk. Ngatinge nizan inkhawm loh? Inkhawm ve kur si, thu tak khaw bawk si. Khatiang te kha lawm. Ti tirhkoh Paula khan tiraw, an bengin a hriat chak zawng chutiang speaker ang te chu tunlai tawngkam in ti teng, chutiang te chu an pawt khawm tawng a ti hun hnuhnungah chuan. Keini ang te chu sira hnawl daih kan ni tep tawng. Ni pawn ni se a kan lo au hnem tawn pension hma ting a ni lo. Kha kha a ni. Chu chu i thatna tur a ni. I tih thin i tih ngai tawh lo. Naupan lai atanga pi leh pu ten an lo ti. In pi leh pu te kha han chhut vek ila Krista vanga tuar deuh vek an ni. In atanga hnawh chhuah te an ni. In hre vek. Hnuah chuan kan hausa ta lutuk a, tiraw hmanlai chuan hetlai kan awm lai te khan sawi teh ang bel leh lawk. Ka pa hian jeep nena gypsy kha nei kawl hmasa pawl kan nih ka ring awl Mizoramah. Khang lai khan lirthei nei hi ka hre vak lo reng. Tunah chuan hei aw kha ka chhan hman deuh a, thingtlangah te min han hruai a, hei kan Udara te an rawn inkhawm a zanin hmel ka lawm hle mai. An khalh a, thingtlangah kan han kal a naupang ho zawng motor an rawn en a mak ti em em an rawn tlan dul dul thin a, tun hnuah chuan eng ang motor tha pawh khawi thingtlangah tlan ila melh pawn melh peih tawh lo an lo nei ve vek. Kia atanga a tha ber ber an lo nei nga tan man ti tawh lo. Scooty loan in motor nei awl in kan sa hna kan thawk kan economy pawh central lamin an duhsak chho viau bawk a North East hrim hrim sum rawn lut pawh tam zel a. Mahni sumdawhna tha lai ni se kan har a lawmawm. Mahni inhlawh sorkar hna hmu lo mah ila, eng engah khawiah maw kan inhlawh kan dinhmun te a tha tawh lutuk a, rel a rawn la lut leh deuh deuh a, airport hi pahnih pathum chu kan la nei leh dawn hrim hrim a. Myanmar nen sumdawn tawnna zawng zawng nen Bangladesh nen an ni chho ang a, chung hunah chuan maw. Hmanlai chuan ka pi leh pu te tah hian an inkhawm thin tiin thla an lakpui sup sup ringawt ang tih a hlauhawm a ni. Chu chu Bible-in min kawhhmuh tawh a, kan ro chhe vek ang tih hi hlauhawm a, chuvang chuan i tih thin ti leh rawh. Bible chhiar kha tui leh rawh, heng hi rau lo kan ti tlat. Heng thu hi rau lo kan ti tlat. Rau i tih chu van Jerusalem leh ka thia vanramah ka fang tih mai mai. Pastor hian han hmu ziah. Hmuh tur dang hi awm lo maw ni? Damdawi zuar te hian hmu lo maw ni? Ui kan upa ka han hmu a lo ala. Ka ngawi lo. A mimal huat vanga chutiang ti thin chu khak khawp zel lo. Min rawn rawn thawn ro ka lo thunun ang keimah. Chutiang chu rau kan ti. Bible chhiar rawh. Lalpa mi te u sual haw rawh u kan tih te kan bai hat tawh lo. Min van hmu da em em hmu da ni lova Zofa te kal tlanga Krista neitu kan nia. Una riau in nei kan han ta riat la ri lo chi che. Una in nei ania. In in hre lo mai mai kan sawi ange. Pathianin a hnam ang pawha a malsawm bikna riau che hi ka hre chiang alawm le keimah hian le. A hnam dang mit atang pawn ka rawn thlir thiam a, Mizo mit atang pawn ka thlir thiam a. Chung nungna riau in neihna hi Lal Isuan zan inah hian chu chu thlarau lam thil a chungnungna riau a nih chu. Chu chu mi tam takin Zofa ten an paih tawh khawvel thil vang an kalsan tawh chu ti lo leh rawh ti. Tawngtai leh rawh ti pindan chhungrila in in a rem lo ve mai biakin Nilengin team ho an tawngtai tawngtaina tur hi a tam lutuk Kohhran hall choka fianrialna tura Kohhran committee room pawh an phal hrim hrim upa ho dil ula pasal tan fate tan chutiang ni lova changkanna ral mita hmuh theih tur khawpin Zofate hi Lalpan a chhawp a ni. Insawi thaih a ni lova a thleng mek reng bawk a. Kan ngaihsan te hetia kan sawi chuan a Mosolman ho kha misual ber, dik lo berah kan chhuang tih lam a ni lo a nia. Mahse, Lal Isua an ngaihsan tawh lohna te, Mipa leh mipa, hmeichhia leh hmeichhia inneih theihna kohhran te hei US Synod te nen kei pawh ka kal theih lohna chhan hi nia, kal chak ve tawh nen hmanah i reh hle mai US chu i zuk kal ta min te kal dang ka ti a, i i reh hle mai an ti, khawngaih awm an ti a, bung zungah ka ti a. Ka zuk kal theih lohna chhan pawh thil dang a ni lo, an kohhranah mipa leh mipa John-a leh James-a te kha in lo innei mai mai a, an pastor ten baptisma kan chantir mai mai a, Duami leh Rosie te an lo innei thei mai mai a, Pathian thusawi harang chu aw khawpiangah chuan. Chutiang chu kan thleng ṭeh. Pu Salim nang ni ang in rilru a te, in zau lo, in ṭhing min titu hi. Kan fate an in hmangaih chuan Lal Isuan hmangaihna hi a lawm a dah san ber. Anpui ang pawh ni teh reng se an in hmangaih chuan eng nge sualna a rawn ti chak vek. Vawk hi nei ta ila dik eng em? Inneih dilna naktuk a min committee dawn Pu Salima speaker khan vawk a nei duh a, ti lehkha a rawn dah lut ila chuti ang vel chu a ni. Tunah chuan kan thil tih thin thi lek lek tawh. Sual chu sual ti ngam teng u. Chu chu Zoram dam lehna tur a ni. I tih thin chawhmei tawngtai ei tawngtai thin te kha ka nu te u, hmanlai i nulat lai, thalai te u, phone sam kir deuh deuh tih lam a ni lo a ni. I e, a tawp tak tak nan contribution ram leh hnam kohhran tan tih dawn chuan hna pawh nei lo mah ila maw, thalai tam tak hi chu tawngtaina kan lo chan a ngai tawp tawh a ni. Chutiang khawp chuan a ni. Chuan zanina kan harh thar lehna tur chu hei hi ni, Pathian hnena haw leh tak tak misual kan ni, sual nia inhriatna atanga tawngtai lehna, kan lo inthlah dah tawhna zawng zawng te inchhui kir a, in en a, Lalpa ramsa pawh ka lo pha lo a ni, ka lo tenawm a ni. Tih a bul kan ṭan leh ngam a ngai. Ka ṭawngna lutuk em ka hre lo. A ni tak tak a ni. Chumi tur chuan Lal Isuan, Zaninah hian i thu, i hnenah thu rawn sawi a ni. I zu in kha bansan rawh. I nula mi nihna bansan rawh. Ṭha takin nupui nei mai ang u. Hmeichhiat mipatna lam tlansan ang u. Ropuina. Chanvo ringawt vanga kan inlum kan chhuahsan avang kan fate boral kawng laia damdawi zawng, zu zawng, ruih tur zawng, hlimna tur zawng kan tam zia te kan tluksan avang hian Lal Isua tam taka tunlai tleirawl hi an sual tawh insual rawn an hrat te kan tih te hi thil dang a ni lo kan thiam lo a lawm le inthen kan tam lutuk a maw sanghnih chho apiang te zawng zawng hi In rilru na ang, mahse Lalpara ka tuam dam em em ang. Nu leh pa inkar a sei lian lo te tam em alawm. Kristian chhungkua ngaisang ta lo kan tam em a, pi leh pu ten hmangaih taka kan enkawl te, ho kan phal lo te an ni, kan thiam lo a ni. Chu chu ni kan tluksan tak chu. Kan fate sual tawh Zofa Mizo te hi kan sual tawh tih an ni lo, kan sual lo reng reng. Tlai te ni kan tluksan te kan hai a ni. Chu chu zanin ah kan chhungkua theuhin haw u. Tian hun kan pe ta sa sa. Mahni in chhungkua pasal te nen fa te nen ti ti ho teng u. Khua tlai hma hian Lal Isuan lo ti nung leh rawh a ti. I thil neih thi lek lek tawh te kha. Chuvah chuan ho u, kan bansan tawh pakhat a khat liam thin a, an tawp hna ka duh hrim hrim. Kan chhungkua ka sawi tam ta viau mai. Mahse pakhat chiah sawi leh ka duh a. Chu chu keimah hi tia ka sawi chuan mahni rawn inchawi mawi, rawn insawi eng emaw hi ka ang ang tih chu ka hlau ru ve khawp a mahse kan chhungkua kha ti khawp a dam lo kha ti tawp teng thlarau lamah te a nih chu. 20 13 chho vel atanga Kohhran ka luh tak kha 2016 a nia. Khat atanga kan chhungkaw fel lohna, kan dik lohna ka lo hriat te, ka unau te te pawh niang keimah ngei pawh nia. Ngaihdam dil dil saktu khatia ka lo awm ngat ngat rah hi Pathian khawngaihna zarah kan seng chho mek a ni. Ka thin ka lawm a ni. Chu chu keimahni a thi lek lek tawh kha Lalpan min khawngaih ve hle a nih ka ring kan chhungkua ru. An unaute zingah pawh ka ti ve tlat. Eng eng ka thil hi ka eng lo ve vak lo ka ngaih eng mai ka ngai thu tak vak ngai lo hrim hrim a ni. Mahse kan tawngtaina rah khu kan chhungkua hi kan dam mek Pathian hming chu fakin awm rawh se. Kan lo tluk san rei ve tawh a ni. Tia ka sawi chuan ka nu ka sawi mual pho a ni lova Pathian ropui nan. Ka nu pawh Krista leh a kohhrana kalsanna rah a seng a fate a lang. Mahse Lalpa hmangaihna chuan keimah kal tlangin a ni pawh a ko leh a ni. Chutiang chuan kan kir leh thei a ni. Chuvanga beiseina thar nen zaninah hian harhna tak tak heng harhna zawk hi lawm kan mamawh zawk chu. Pathian thu nunpui duhna, chhungkua tawngtai rual thin, chhungkua inkhawm, chhungkua ruai theh, thil dang thil tha chu thulh chuang si lovin kan yma anga kan MHEP anga tha kan tih ang chu politics pawh dik takin kan khel zel anga office kal te tikhan dik takin tiang u. Chu chu ram leh hnam damna Lal Isua thar thu a nih chu. Chu chu kan damna tur a nih chu. Thalai ho pawh i ngaihtuah chiang ang u. A thu kan sawi Lalpan kan zavai tan mal min sawmsak rawh se.